gauna vana tangin lo nei tu pakhat leile ta chuan thil pawl a ron tla lo nei tu in hmu chuan makati emema a hmuna om ve mi puite chuan vana tanga ron thlata so thil hlu takani don hi an nuai tela leidu po an omangan tia ma se he object hi muang changin atui ral zela a hlutna te akiam palang ti in an fridge a theu chuan an data a scientist khen khatte beng athlenga scientist te chu lo nei tu ina chuan an lo kala kha object kha an han en chiang chi chu heu ek ani hi ani na taka chuan thlona mihring ek te chu chemical nen mixin an da vota ti chuan lo polin akhal ta thin ani pal thil thu a thlona tangin leile ta aron thapala chu an ni chuan thil hlu taka an lo ngai hi alo ni a sang hi som pariat khan gurgaon na vana tangin lo nei tu pakhat leile ta chuan thil pawl a ron tla lo nei tu in hmu chuan makati emema a hmuna om ve mi puite chuan vana tanga ron thlata so thil hlu takani don hi an nuai tela leidu po an omangan tia ma se he object hi muang changin atui ral zela a hlutna te akiam palang ti in an fridge a theu chuan an data a scientist khen khatte beng athlenga scientist te chu lo nei tu ina chuan an lo kala kha object kha an han en chiang chi chu heu ek ani hi ani na taka chuan thlona mihring ek te chu chemical nen mixin an da vota ti chuan lo polin akhal ta thin ani pal thil thu a thlona tangin leile ta aron thapala chu an ni chuan thil hlu taka an lo ngai hi alo ni a sang hi som pari